ole thalai te bum na na setana man roman te chunzom na kan nei le dona video ma sa pahnia te khan poimo tak tak kan soi to a tun chumami poi hi apoimo em don ani pakhat na chuan vuina mishing te hi fam kim lo kan ni ti kan soi fo thina adik ngei boke chuti rualin fam kim lo kan ni in shareng chung sia fam kim na krista kan ngei sak lo lutuk le kan da poimo masalo lutuk hi amak ngot mai thian te u voina imit nge ya imu mi hlotling tak tak te din mun kha ilo odve thin to ngayem achang chuan ilo odve nge yin karing ti chuan idin mun I han thira idu tu sang chu an bik lo ni tiro chu ta ringot po chuan vuina tur han jong ma te tam tak I munge yang vui du tan chuan vuina tur chan tam tak hi setana hian kan ma luka hian a chop treu ani ti hi I hrerengang o chuwang chuan mishing te nep ziale bo chiat mang kan ni hi setana hian a hre chiang em maya heng vuina mang te hian thalai tam jok te hi min por vel mek ani kan chan to ka kan lung oi lova midang chan kan huliana engkima vuina hli rin kan lo khat fo thin hei hian chum kwa boina le in lung rual lo na a thlen pha fo boka ril rusisel min putir theilo bok chu bum na chuan min chi meka hemi mang hian kan non chu ti chiatin au mek ani thalai te u I harang ukhai setana thlem le bum thluk zo mia lo chumo vui mui pulova eng kima lung oi theina hi ani pahni na chuan hlauna shing nun tikim tu zinga hlauna hian mun poimo tak alu angein arin om chuti rualin setana hian alanga pawa hlau om angalang si lo hian heng hlauna te hi thalai te boinan amang thiam ema chubum na hrui hrual chuan thalai lung mol tak tak te aman mek ani ti hi kan hriat awa poimo em ka thalai pui du tak inun kha uluk tak le chik takin han enfia te khai sot na om mia lova hlauna inei te kha han chu te le hlau tur dik tak hlau si lo hian hlau tur hi kan va hlau nem si em tero o in chung ko din mun ngai to lek lova thian te nei ang nei lo I hlauna te kha ban san theila ka ti hle mai tho chwa lam ngai to lek lova nal lo hlau awanga thom no branded ngat iti te khamo in nung lama tang khan an nui rutet te chenia I tho chua mila in cheidan lo jir ram tong che hetiang din muna tang hian engtin nge ril ru zong in pathian chi bai I buk theyang engtin nge nal takin kalananga midang nei ang aya nal hi kanei theyang tire rengin I hun tha I khoral zo mai don sin I thian ti aya nal lo zok emo noi nung zok emo lo na wang khan lau tur dik tak pathian I theng hil thak zok ani ti hre khai then khat ten re thei lo awangin kutling lo sum don na an khoi pha ta hial ani ta khi chuwang chuan thalai te u fem khur ru takin he hring nun jin kong in zo lai me khi zola pathian min thei ngil tir thei hial khop lau na lak atangin in veng ro u kan bible chuan ama pathian ber kan tri a kan hlau phot chuan hlau tur eng ma kan nei lo atiani chuwang chuan pathian lama thanna om lo hlauna te hi setana bum na hri hrual ani ti I hre thar thewang o atop peratan chuan mobile phone le social media mobile phone poimo na hi chu soipo ngai lova kan hriat sa ve ani kan man dan hian kongro thui tak a hrila kan mobile kan thunun zo lova kan mobile in min thunun ani vai chuan setana thanga kan lo tang reng to ti na ani ti hi kan hriat apoimo hle ang mobile hi sual ani haulo ani na tur dik taka man ani chuan thil tangkai takle khosak ti ol sam tu ani ma se ani na tur ba ka man ani to china chuan kan hrisel na thlenge na tur pha ba ka nun phung zong ati boi vek thei ani he mobile phone hian thil ken tel tam tak aneya hengte chen hian kan thunun an ngai ani kan thunun theilo ani chuan setanan min thunun nan amang tho thawang
chu wang chuan social media kan ti Facebook te Instagram te le WhatsApp te hi kan thunun lo chuan heng mang hian thununin kan om thin he setana bum na hnuaya hian engza tak tangang mo mobile phone le social media kan ti te phang hian setana chuan thalai te ngai tu na hi asuk saka nun phung thlengin angong zota ani hi pathianin min siam dan po du tok zo lovin midang ti dan enton rengin hun le tha sum le pai khoral alo ni a in chaina sang tak tak tho chua pon aphak lo ona hruai lo in kan om ta chu ani hi tiro u khovel thilten minlem zo ma ngei hian thalai te u I harang u kan mobile phone kan bi zat zet hi pathian thu chian nan mangin kan hun khoral ai zong hi tong trai nan mang ningat ilang chuan thalai te hian ka chaw ka ro tong trai pui ka ngai ti in kan yak lo to pang le chu wangin thalai te u ngun takin nei to te u king setana bum na man ruwa te khian a eng ber khian nge lo boy ve chele tun hi bul kan tran thar hun chu ani tir ko polan eng bo ya ma kain phal lo ati ang khan Krista boy ni turin Krista nen lama ikirang u ne na chulal pa ta ani a chu ne na chang tur chuan pathian ibel thewang u thlir tu tele ngai thatu zong te lalpan malso vek chewro se